tun tum kan video ah chuan tlaya ka chawih lai kan ti lang mai nga mukbang panga he video cover tum kan ni lem lawa tichuanin kanil ron a lang deuh ta erong ka ball fel ton nuwa chaw hi no ni la chen ve ka chhuma tichuan hi alu le khanghu le marsa pui avok savun bai ania ni chawn khora tichuanin tuna hianin iskut le marsa pui hring le khanghu katrol mu chung ho chu ka bai boka tin sangha rep ka tel boka sangha te rep ka tel boka khadeu fuk kan teng chi kha ania chuanin hei choi kan pai ta a chuan ti hianin kan ei deuh mawlh mawlh anga video hi then lai hi chu kan lo ti rang deuh mai nga tin kan sei du mai mai chu ka chobar te hi a lian lem lawa chuwang chuanin lom bak lam te mi te ka chobar a lian lo tih ka hria aro chu tuna hen ten kan ei chaw anga tichuanin a then lai te chu video hi kan han ti rang bawk anga tha nge chuanin marsa hring te kan han la ti khanin comment dan vak hi ka thiam lem lawa chuwang chuanin mukbang hi kan la ti chho ve tur angai la nakina sa te nen te pawh kan la ti chho ve tur angai la chungah chuan ka channel te hi min lo like sakin mi lo view sak ula mi lo subscribe tur khanin kan ngen bawk chu ani tichuan ti hianin kan han ei deuh malh malh anga chuanin a video background hi lo thing deuh mai te a pawh lo tur angai la edit ka duh kan edit thiam lo deuh background vel a khu tichuanin music khu tichuanin ka dah deuh tawk mai anga chuai thawm vel te leh ka step ri vel te a mawi chiah lo deuh a chuwang chuanin kau vel chu kan ti lang ve lo mai anga chuanin hianin background music chauh hi ka dah mai nga hianin hring mi lo view sak dawn nia